Thirtu leh ngaithlatu zawng zawng te inzavaiin chibai ka buk cheu a, duhsakna sang ber ka hlan bawk cheu a ni. Thiat theuh angin chhiatna hrang hrangin min tlak buak a, chhiatna kan tih hianin tualthahna a keng tel zel a, chu chu a pawi dan hi a dang ta em em mai a ni a. Hei tun hnai lawkah pawh Valentina te thah an nia, tichuan Tuikhawhtlang Republic Road kawng chhak lama Pu Kapthanga inluahtu Hosana Lalrinpuia pawh ama chenna ina Thi a chhar a ni leh a, thi a chhar a ni satliah mai lo va, thah ngei nia hriat an la ni zui zel bawk si a. Chungte avang chuanin aa tual thahna lam kan thlur bik ngawr ngawr pawh hianin kan hre chho ta zawt zawt a ni ber mai. Kan Zoram dinhmun hi kan ngaihtuah chian chet chet phei chuanin a dinhmun hi a chhe hle ni hian a hriat a. Thimin min bawm a, a thim chhah zual zel dawn nge? Kan hma lam hun hi kan hre lo na a, kan tun dinhmun nena kan hmehbel chhoh zel dawn phei chuanin a thim zual zel dawn niin a lang tlat a ni. Thim tih zawngin kan sawi ta mai a ni a, thim kan tih hian tual thahna, tual thahna hi a hlawr chho zel dawn em? Chutiang chu kan ram dinhmun hi a nih chhoh chuan a rapthlak khawp dawn a, nunna pe theitu ni mang si lo hianin kan mihringpuite nunna a rawng takin kan laksak hreh reng reng ta lo mai te. Tin, hmeichhia an lo inrawlh ve leh zel mai teng te. Hmeichhia hian hetiang ang thil rapthlak a hi an ti ngam ang tih pawh kan ngaihtuah ngam loh laiin an lo ti ngam salh salh hle mai tih te kan han hre chho zel a. A rapthlak tak zet zet a ni ber mai a. Rapthlak tih pawh hian a sawi fiah thiam ta lo ni berin a lang ta a ni. Pu Fakmawia rawng taka tha a ni tih kha kan hre vek a, hetah hian a bul tumtu leh a meizang hlaptu ber kha a nupui a hmangaih em em kha a ni ta tlat mai a nih kha. Hmeichhe awm lem zawk nia kan hriat teng te pawh hianin hetiang ang thil rapthlak tak mai hi an lo ti ngam salh salh hle mai tih a hriat ta a, pawi leh zual ngawt mai a nih hi. Nimin lama mi tawh ni mahse hre lo tam tak kan awm takin tiin Bank Varna News ami hi kan ngaithla ho leh dawn a ni. Tunah i lo ngaithla ang aw. Tual thihna avangin mi pasarih man tawh tih thupuia an rawn hmang a, Mamit SP Pukhraj Kamal chuan vawi ni 24 thla hnih sanghnih 25 chhun khan ni 13 thla hnih sanghnih 25 a Lalfakmawia kum 59 bung thuam tia chhar a nih chungchangah thu thehdarhtute a kawm. Mamit SP in a tarlan danin Lalfakmawia bung thuam khua bo thu hi ni 13 thla hnih sanghnih 25 a Kanhmun Police Station a information an dawn bawh zuiin he tual thihna hi midang kut tuar ngeia a ruang hmuh a nih avangin Police ten uluk taka hnuchhui a nih hnuah Mi pasarih te rinhlelh thil thu ah man an ni tawh. Police ten hnu an chhuihna kawngah Bungthuam khawtlang hruaitute leh thuthar thehdarhtute tawiawm leh thawhpuina kawngah lawmthu an sawi a. He tualthihna hi Kanhmun Police Station ah PS Case Number 3/2025 under Section 103(1) 311 BNS hmanga thubuai ziah luh a ni. An mi man pasarih zinga pali chu state dang mi an ni. Lalfakmawia hi a nupui Sandurung Riang kum 27 in a sawi danin ni 12 thla hnih sanghnih 25 zanah in atanga chhuakin a bike Royal Enfield leh pawisa fai cheng nuai kha ching sarih vel a keng chhuak a. Chu chu a tuk thleng a la haw loh thu khawtlang hruaitute hnenah report in a ruang hi Bungthuam leh Luimawi inkar Kawbawi luiah T-shirt leh underpant chauh ha in a nghawnga gamcha insuiin hmuh a ni ta a ni. A tukhumah tuboh hmanga chhutna hmun nga ah a awm. Lalfakmawia bike leh thawmhnaw hi a ruang hmuhna atanga kem sarih vel thinghlun road ah hmuh zui niin he thihna hnuchhuina atana tangkai tur thil dangte pawh chhui zui zel a ni. He tual thihna chungchangah hian Lalfakmawia nupui Sundorung leh Lalfakmawia thian hnai tak Ramnunmawia remruatna hnuaiah Midang rawih bela chet lak a nih thu Police ten an hnuchhuina atanga a lan dan a ni. Lalfakmawia thihna avang hian Sundurung Riang kum 27 bung thuam, Ramnunmawia kum 39 bung thuam, Ajit Riang kum 35 Assam leh Bimal Riang kum 60 bung thuam te chu rinhlelh an nih avangin man phawt an ni a. Nimin ni 23 thla hnih sanghnih 25 zing dali velah Banik Riang kum 35 Assam, Komutsomi Riang kum 26 Assam leh Khirut Riang kum 28 Assam te man an ni leh a. Tualthahna atana inhnamhnawihte chu man kim an ni tawh a hriat a ni. Lalfakmawi ruang luia paihna atana an hman auto rickshaw chu chhui zui mek a ni a, mihring mante hi thu zawhfiah tur zawhfel an nih hnuah zela dah luh an ni ang. Awle khati zawng kha bengvarna atanga news kan hriat theih chu a la ni leh ta a. Tichuanin Pu Fakmawia thihna chungchangah hianin kan police te an chhuanawm tak zet zet a, an hnuchhui kawngah an thiamin an dek mawi ka ti khawp mai a. A nupui te pawh hi rinhlelh ngaihna kan hre chiah lo va, keini lam kha chuanin amaherawh chu anni police te chuan an tih tur dik tak an han ti chat chat thei a, an lawmawm tak zet zet a, an ti tha tak zet zet a ni. Pu Fakmawia chungchang hi han thlur bing leh ta ila, Zawlaidi te kha a rawn ri chhuak tlat mai a, kha Zawlaidi lo ri chhuak a kha zeldin thu bawl mai mai a ni lo maw? tih te pawhin zawhna tam tak a awm thei awm e. Engpawh chu ni se, lo ri chhuak ta na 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 chu zeldin thu bawl pawh lo ni ta se la, a ni thei mai lo maw aw han tih theih tur khan thil awm te pawh a lo awm a ni thei a, chuvang chuanin eng tak chu ni maw kan han ngaithla leh chhin dawn a ni, tunah i lo ngaithla ang. Zawllaidi hi a la awm ngei a ni tih thupui hmanga Pu Lalremliana Chuawina Save Mizoram-a a thu rawn post a hi kan ngaithla ho dawn a ni. Tun hnaia Bungthuam khua Mami District-a tualthahna thleng chungchangah Zawllaidi hming a rawn ri chhuak nawlh mai a. Pu Fakmawia, nupui fanau neia hlim taka nun hmangtu, Tripura atanga raltlan hmeichhia Sumdawrawngi hmel ena puak pawh ti lem si lo kha ngaitakte in a ngai ta tlat a. A nupui fanaute kalsanin he raltlan hmeichhia hi nupuiah a nei zui ta hial mai. A nupui hi keh thei dawm takin a dawm a, a duat em em a ni tawp. Mite mak tih khawpin he hmeichhia hi Pu Vaka hian a hmangaihin a duat hliau hliau ta mai a. Mahse, chu a nupui a hmangaih em em chu a thihna thlentu a ni ta si a nih hi. Thlalak hi han en ta ula, Pu Fakmawia hian a han hmangaih em em chhan tur An sawi la si zawl ten an hmeichhe zawl te an ngai ngawih ngawih ang mai a, a han ngai a, a han thlalel ta mai hi. An khua te chuan Zawlaidi a inrawlh a nih an ring ta hial reng a, a nih leh Zawlaidi hi a awm reng em ni? Burma lama kan unau te chuan Buddhist puithiam ten Zawlaidi an siam thin thu leh an hman thin dan nen lam an sawi thin a, Zawlaidi phena thawnthu ngainawm tak tak, mahse thil tha aia chhiatna nena inkaihhnawih dan an ziak sawi tur a awm thin a nih kha. Buddhist puithiam a inrawlhna ah hian tuikuk leh chakma ngaihtuahna a awm nghal zat a. Kan chakma thian pakhat ka zawt ta a, ani pawhin an puithiam ten Zawlaidi an siam theih thu, mahse a hlauhawm avanga amah chuan a hman ngam loh thu min hrilh ta chiah reng a. Pu Fakmawia Bungthuam pa hausa leh awm thei. Hmel pawh pangngai takin raltlan hmeichhe hmel tha lem lo tak, a kawppui leh a fate then phah hial khawpa a nun a han sawi danglam duhnaah hian Mathei loin zawlh lady a inrawlh ngei ang tih hi ka ring ta bur a ni e. Genesis bung sawmthum chang 14 kan en chuan Reuben-a khan loah zawlh lady hmuhin a nu leh ai tan a hawnsak thu kan hmu a. Heta zawlh lady hi Mandrake niin Mediterranean thlai chi khat, Thlasik laia rawng pawl a par, nipui laia mai rawng eng ang a par thin a ni. Hmeichhe ching tana naupai theihna ramhmul damdawi chi khat a ni a, keini zawh lady sawi nen chuan a inang hauh lo. Chuvangin ngaihpawlh loh tur a ni. Kan thusawi kan awih loh chuan Burma rama cheng leh Chakma thian kan neih chuan zawh mai tur a ni. Anni hian zawh lady hi siam theih, sut theih, siam dan hrang hrang awm, hlauhawm ru tak, Dawi neina inkaihhnawih tlat a nih thu an hrilh theih ngei ang che. Awle khati zawng kha a ni a, Zawlleidi hi a awm ngeiin in ring em? Tin, Pu Fakmawi chungah hian a nupui te hianin he Zawlleidi hian hmang ngei niin in ring ve em? Enge in ngaihdan leh in hmuh dan te khawngaih takin comment section lamah min lo thailan sak leh ula, tin min la subscribe lo te pawhin khawngaih taka min lo subscribe zel tur cheuhin in khawngaihna ka rawn ngen a ni e.